Masa in he video view tu zong te kan channel hi minlo subscribe saka abula tanga atop thlenga minlo ngai thlak chu sak vek turin kan ngen che uni he video kan siam wang hian pe thin te le ge te kan holowa chutinga an hu tur mang po video hian kan soilo ni pon kan ria rei tak chung kum ni vel Facebook lam le he tiang ti thin te kan zir chen na tanga he tiang thil hi lo bu sei kan ni e aizol kho pui khoi emulaya han chu kila mai channel tak tak le mel tha tak tak dam chungin kan chang phave om si lo kan ti nang nge te point ti te po kha sum inai phot chuan enga mohun chunga tan ilo chang phain ilo nei pharang mai the ani mi pasisel pa ngai pathianin changna nei amin siam ve miu ani si chuan mai chakhal tak tak te kan han mu hian ngai tu na hian nuilam hi athunun ti mai zel chu ania engpo ni se aizol kho pui chunga chicks tia kan soi chelo tak tak online manga aru ka inzu thin tele ado thin tu te thil ti dangkal mang kan soi do ani soi to angin he video a hian online a inzu tele ado thin tu te dem na ero soi kan tum lo ani Mizoram anga chuan social media platform sang omma se anol puina kan la khoi chu Facebook hi ania Facebook lam kan thlur bing lo thei lowa Facebook a hian online a inzurna chi sang oma a group langsar zul te chu han soi ta ila pakhatna Aizol City mi pale mai chanuam tol na mun pui Aizol City mi pale mai chanuam tol na mun pui ani chu he group a hian member sing thum sang khat lai noma heng zinga tamjok hi fake account an ni mani account pa ngai real account ta te pon uma helai in pay na tel du ni lem lo hok dak wanga join ve shim le group admin te na an add lu te po tam takan omanga left tu ra hun nei tok lovin an hna ate po an bui view ani ma na chu lo ranga chuanin an om ti po anin shelo te po ani mei thei bok ani he group hi public group ani pani na chuan mani in zona mun hi ani le a heta hian member sing khat sang ri an om le a hei po hi public group bok ani pathumna chuan mi pale mai chia fair taka in pe na ti group hi ani le a group a hian member sing khat vel to pan oma an om dula group member te po an in besu so te po ani ang member te hi han en thlaila an fake khadula khovela hian arambil ang zonga mihring zat atanga chu chuan fake account nga ber kan ni mei theni palina mihur om khomna he group z chu aming po hi afrang khop maya member po an tam lo khop mai member hi zaria somruk panga chi an oma group hi an private mi mai group chunga hian eng thil tenge thleng ti chu hriat phak rul ani lo a chunga om tele pa chau lo chuan hriat van hek su pangana nupui pasal kham khop lo in pui ton na mihring zinga hian ril rumak tak tak pu hi om thei ania nupui te in suap thin an om ngai arin oma group member za thi chu kan hre thei mai lawa nupuin suap phi chu mi pathan khat chuan an hre san lawa an nupui ten an lo du ve chuan an nupui te nen tikhanin anin thlenga nupui pasal te tikhanin anin botli te po aniang chu khatiang khan lo ti thin ani parukna gpay manga in pay na hemi group hi ka mu zo tami ri lo maya a chhia po anima na heta hi chuan tleirol te nom hloma an kumpo au palom lo khop mai atu po chuni se kumsom pariat an tlin to chuan an in zur thaya an thu ani a kan soi pha kom lo ani mi pale mai chi fair taka in dor na member po tam tak asing chung fe te po anom hloma heng group te hi public group te an ni hloma member tam jok te hi fake account an ni a an fake lo wanga fake account manga group alu thin te an ni jok an real account chu an fake account alo ni jok chu eng tiangin nge anin dor thin ti chu lo soi don ta ila pakhatna chuan fake account mang hlirin ania ma se fake account mang ti wang khan mi pa ngai lo le mi mol an ni ti na ani lawa kaini aya fing fel jok le pathian thu oi jok anga kan ngai te an lo ni dei thin ani posa reng hian atam joka chuan mai chi in dor tu an zong thina mi pa eng mo zatin an comment luai a chu tiang post tu mai chi te chuan comment na emo post na emo du chuan inbox an ti zau maya mi pa in an han inbox deuh nuai a
kha chi kha mai chi a post tu khan alo kom kwal ta thina rin tlak dewa angai kha an befal chawa chuan anin berem ta ani eng ang pon in berem ma sela hetiang ti thin mai chi te hian an WhatsApp number te an mani number pa ngai te chu an pe chuk du ngai lo ani lo pe chuk po ni se hetiang ti na na a san pa a sim card nei te an ni mai pahni na chuan in place chutianga in biang na chuan a hmun hi soi tel ngai thina place a po hian lo ei ve tu lo commission ang chi tu ang kha anin rol le zel ni a hriat ani achang chuan hotel a te an ti book thina hotel an ti chuan hotel room hire na man tur hi mi patum tur ania mai che then ka chu hruain ngai boka two wheeler mi pa ina anei lo chuan emo motor sim sim mani private motor khatiang khamo taxi ilo amang mai tur ania ni lo pon mai chi ama a local chuan mi pa in a local na man poisa a bel tel tur ani mai che hole na lam tura chuan mi pa in mo phunna anei to lawa mai che hole na lam tur hi chu i mai che kha a hlo atangin ama le ama a in tum tur ania hei chu mi pa choi tur ni to lo ani pathum na red za thi atlang puin chang sang ni le sang thu min kar hi ni a sang ni zanga ti te pon manga nu thloi te chu sang ni te sang kha zanga le sang ni in kar ang hi ne mel tha deuh te chu hain ti to ve deuh thin takna a nula te hi chu sang thum le sang thum zanga hi ni deuh tlang pui boka heng te chu nal an mel tha ke ni point mel tha kan tiang chuan i ngai thatu te poina mel tha in ti chin ang kha tianga mel tha kha an ni zana in ria pui chungchanga chuan zan khata sang sari te sang ri te ania hei ero mi pana zong tlin chi ani lawa mai chana zong ti chi po ani san lo mi pa pu in tiang za sang tur chuan hleitling mel tha class tak an du ve buka tiang du mi pa hi online a pe ti thin mai chi in lo seta sela a aina jok mai chadang hne na shilin engtin nge anin commission angem ti po kan se phato bik lawa helai zan ria chungchang hen sang sari te sang ri te kan han ti takna tlema in la class te ule khai mai chi ke ni poina mel tha nang ni poina mel tha an tiang chi khatiang hleitling ze zot a khal mong bor nal ang chi khatiang ang chi tak tak te phei ka chu cheng singkha sanga te singkha sang thum te po ain ti ve thini zan khat in ria pui man ang chi te po khamo palina chuan time hei a hun rei zong kha a hun rei zong hi atlang puin da ka hne hianin cheng sang thum ang vel te sang thum zanga ang vel te kha lo ni ta a khami chung kha chuan mi pa in mai chatak sa chunga khan thu anei ve ni chuan mi patam tak hian Dr. X aina chang an se to a Dr. X hi damdoi dor tina an zuar ta a damdoi zorna chuanin cheng za le som ni te cheng za panga te ania za som thum te pon yanga a kho san sana hianin ainang lo ve na ka cheng som ti vel hian in to hle ta a chuan Dr. X hi side effect tam tak na in a that lo na te chu kan soi sang lo nga thin a vil du a thluaka thisen jam kal lai te ati chaka ti khanin saina sa te hei kan thluaka te khami kan lu ruwa te ol te enge ko rong khatiang kha lo om ta khatiang khan saina sa te khan hangin no wangin lu ana em thei bok Dr. Action mi patna hi na sa takin atinunga mi pa in an zo har hle bok mai che sel thapa ngai chuan an zo lo lam lek fo thin daka khatte adai ve thin bok sia mi pathen khat fel tak tak te chuan an mai che dor te chu ril ru in po takin an ti pui ma sa ve bok thina anin kom ma sa ve phot fo thina ni heti nga hianin meichia hianin athen khazak zum de chuan in ring te hemi zu ang te po hi ti masak deuh phota chuti ang chuan I an lo ti thin ve ani chuan in pangana scam kan tinga helai in bum nang chi ho hi henga hian in bum na a in ro lo theilawa meichalam hi an felviwa mi pamel chedeu te an mel ngei jong ta te po ton pal theini a chunga te po chuan mi pa hi an bum zen lo ani an poisa lak saka kalruk sandai ti te ka chu thon thu deuh mai mai hi ni mi palam jok hian voi tam tak mai chian bum thina chuti nga mai che pakhat bum tu chu anum na group a khan chiang takin number te nen an na tho te nen tarlan nia an na thona an ban lo le amol pho lo kha wa nei tak ani tunge ani chu kan soi khar lo mai nge poisa nei si lo ris ching mi pa te hi ko vela mi pa mu si tom ber te an ni tina tu nei velo chuan ti velo mai tur ani hotela dun nuwa zunglok tura in soyemo riana hotel man vel te po pe du lawa mai che tlan bo san dai mi pa mu si tom te pon omani video nga tha thin tu te jinga hian pe thin lo om ni chuanin
azat ve tal ti mai monin la phot thin don nia I azat ve tal lak tu ni avaya ti ma khamin lak thailo po khano chuanin parukna hianin gay te hi ka musit lawa kan musit lawa anni lam hi kan society hian la pomzan lo wang hian ulau taka helam grupa post te siam ngam ve chini lawa fake account in meche account ang khanin account an siama chunga tang te chuan post an siam ve thin ma se mi hian an lo hre thei riu maya achang chuan ris lain mi pa ten lo in hmu pui ve thina khatinga khanin henu hi an tia pronem te khan ron te nakina post na khan mi pa khan fake account mang bukin tuai lo ne lo beto su chuti khati ti te po mani mi pazinga po lo du to kanum ve thin maya mana toy pakhat ne na kanin komna a koppa chu sokar rok pa ngai tak nupui mel tha deuh nei ani thu soin mechi ai pon min du jok ati thu a soi tlat ani gei te chu an red I lo veli ka hriat phak ani tlat lawa heng grupa te hin mai thing hong vu in anin lar ve zeu zeu wangin kan soi ve ni e pasarina video pe ya chuan mail tilang loin an private part mo khami an ser vel te pawh nia kai ni te pawh kan mi patna ni maya meichia te chu soi te pawh lo moi lo engtin nge kan soi ang mo tikhan ni maya an private part ten hmu ton nia hetiang ti ching hi college kal lai te pawh an oma mi in ka kal an tia an kal lo chung an thu don na dik lo ni maya video pe ya hianin minute som panga som hnih ani thina a ai rei an tingai lo tinga chuan bathroom a ati tu thei an kal ve ve nga ya video payment hi tlang puin chen zanga ni video playback te alo pal thei thil thua mi pa in meiche taksa chu an du danin meichen khoi tira an ti sachak na ani hritla ton thin ani ti khan ra la tang khamo virtual reality ang ani chu video pay ya hian anin hrechinga anin ringam veo ani lo chuan mel an tilang ngai lawa ami patan po meiche tan po tilan ngam chi vani su a chan chu nakina in blackmail te engmo in vote ka hlo mani chuan video pe ya hian in bumna tam tak a awma anon uatran tirla khan ti zo a mi pa in meche bank account na paisa an thun mai thina khang hun la khan gpay te kha an lamang ur lawa tuna an man ur nui chuan mi pathan khat ten on fal deuh ti zo a pe du ta si lo an tam tak wangin mechin paisa lak ma sak lo chuan video pe in mi an ti pui to ngai lawa hei tak hi ram chang ala in mi sul than ka ten meichi angin fake account an sima mi parop tak tak te chu video pe puya somin paisa an don nuwa an block dei zela heti nga account cm thin ho hi mi pa te pon tama ti khan an account number te khan on tlar dul thin ni hei khan soi zelanga he ho hi bum mang account number te le gpay na phone number te chu grupa an tarang ve bok thina bum mang te chu anin hrevianga grupa anin timol pho ve bok thina atu tan ma dan ma le police ma thlen chi ni bok si lawa chuti nga bum na tok te chu facebook pa ngai deu khatiang grupa an han post te pawh khanin comment box a tu vak mai an lo dim mang si lawa mitam takin poisan chol thlona amero chu in bum na vek ani bik lawa tiang ti in nel chawa ataka ti ta te ponom ve nge rin uma kaini va hriat phak ani tolul lawa chuanin hmeichhia hetianga pe thin te pawh khanin video pe te in lo ti ni chuanin englo video pe ten lo ti ni chuanin mi pa kha tu ma kha bum bik tur ani lawa paisa in bank account an ron thun ani chuanin ti pui ngai tu ni fair takin khatiang khanin lo ti tur ani chuan thubel hi tlema jong ka han soyanga punging lawa ka hmer hriat ama chun lo in hringa ngai thlave ni chuanin kha in min hrila mana han hu chapa min text wa call gal te chu mi zali vel chun an debling phot ro tingota tak tak chu ni mo ani hi english thiem deuh mai ania ma se tu nge ni chu soi tam lo phot mai la ngai thatu te java in mang thari phot ule